Pathian Pawl i hlu thianghlim i lo ngaithla ang u. Genesis bung 21 chang kua atanga chang 12 thleng hian, Tin, Aigupta mi Hagari fapa Abrahama tana a hrin a chuan a nuihsan lai sarin a hmu a. Chumi avang chuan Abrahama hnenah chuan, He bawi nu leh a fapa hi haw chhuak rawh. He bawi nu fapa hi ka fapa Isaka roluahpuitu tur a ni thei lovang, Isaka roluahpuitu tur a ni thei lovang, a ti a. Tin, Chu thu chu a fapa avangin Abrahama ngaih chuan thil tha lo tak a ni a. Nimahsela, Pathianin Abrahama hnenah chuan, Naupang chungchang thu leh i bawinu chungchang thu leh bawi chungchang thu hi i ngaihin thil tha lo tak ni suh se. Sarin i hnena a sawi zawng zawng chu zawm rawh. Isaka hian i thlah te an la ti dawn si a. Galatia rama mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bunga bungli chang 30. Nimahsela, Pathian lehkha thuin engtin nge sawi? Bawi nu chu a fapa nen haw chhuak rawh. Bawi nu fapa chuan bawi lo nu fapa chu ro a luahpui dawn si lo, a ti a. Chutichuan unaute u, bawi nu laka fate kan ni lo va, bawi lo nu laka fate kan ni zawk. Efesi khua mite nen tirhkoh pawl lehkha thawn, bung khat chang thum leh chang li. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan van hmunah tikhian Krista chuan thlarau lam malsawm sak a tin rengin mal min sawm a. Hmangaihna thianghlim leh sawisel hovin ama hma kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista min thlan ang khan Timothea hnena tirhkoh pawl lehkha thawn pahnihna bung khat chang kua. Ani chuan kan thil tiang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a, kohna thianghlimin min ko bawk a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua chuan min pek a ni tawh. A thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Kan tawngtai tawh lo mai ang a, nge tawngtai bualna kohhran ho in kan nei tawh a. Leh zanina kan thupui tur chu Daltu Ismaela tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Daltu Ismaela i ni dawn a, enge ni kan tih chuan, A history kan hre tlang vekin ka ring a. Isaka pian hma tein roluahtu turin Pathianin thutiam pa Isaka kha Abrahama roluahtu tur a nih tur thu Lalpan a lo sawi lawk tawh a. Tichuan, chumi hnuah chuan Isaka an neih thei mai lo avangin, nau an neih thei mai lo avangin amah Abrahama lah kum za lai mi a ni a, Sari chin pawh a ngaihtuah bawk a tia Rom ziakah chuan Bunglia min kawh hmuh a. Tichuan, chung chu a nih avangin Sari nen an committee a, Fa reng reng ka hrim sak si lo che a, i bawi nu Hagari pawl mai rawh, tia tichuan Ishmael-a lo piang ta a. Tichuan, Ishmael-a chu fa upa zawk a ni ta tlat mai a. Isaka kha lo piang leh mah se, Ishmael-a piang hmasa zawk tlat a. Chuvang chuan, Ishmael-a a awm ve reng chuan Ishmael-a'n ro a luah dawn chiang sa. An hnam danah Abrahama khan thutiam fa pawh ni sela, Isaka kha a ril a rate pahniha thutiam fa Isaka, Ishmael-a kha an remruatna lo piang a ni. Thutiam fa pawh ni mah sela, an hnam danah Ishmael-a kha piang hmasa zawk a nih tlat avangin. Abrahama'n ro a luah tir dawn a, chuti a nih chuan Pathian program a fail vek dawn. Chuvang chuan Pathianin Bawi nu chu fa leh rawn chhuak rawh tih a lo ngai ta a ni. Chu chu eng nge nih theih kha a ni? Engvang nge kan tih chuan piang hmun hmasa zawk pawh ni se Ismael-a kha Pathianin roluah tir a tum lo hrim hrim. Ismael-a sual leh fel lamah Lalpa a buai lo va, Ismael-a kha a sual tih pakhat mah awm chuang lo. Mahse roluahtu turin Pathian a ti lo hrim hrim a, thutiam pa Isaka zawk a tih avangin Ismael-a kha eng ang pawn fel mahse hnawhchhuah ngai a ni. Chu chu. A chhan a ni. Engtin nge ni ang ti lai kha han sawi leh ta ila, hei Pathian thu hi a mak khawp mai a, eng eng nge ni, engvang nge, engtin nge ti lai hi kan chhian pawimawh lai a ni a, a engtin nge a hau lai tak a kha tir han sawi fiah dawn ta ila. A hmasa berah chuan Pathian hian Isaka kha a nu chhula awm hma te in roluahtu tur atan a ruat hlawk tawh a ni. Chuvang chuan engmah in a dan thei lo tawp a, Ismaela a awm rei leh kha kha a dal rei a ni mai a. Chuvang chuan Pathian remruatnaah chuan Abrahama thlah i Isaka khan i thlah te an ti ang tih a ni a. Chuvang chuan Pathian thutiam kha ang ngeiin Isaka pe ngei ngei dawn. Abrahama fel leh fel lo pawh ni lo, a tiam tlat tawh a. Chuvang chuan a tiam tlat tawh avangin Abrahama kha pek a ni hrim hrim dawn tawp mai. Chutiang chiah chuan nang leh kei pawh hi Pathian hian leilung pian hmai Krista kan fel leh that vang pawhin min thlang daih tawh a. Kan eng vang mah ni lo hian a ropuina hi min hmuh tir hi a tum hrem hrem tawh. Thenkhat chu ka dil vang te an ti mai mai. Kan dil vang pawh ni lo, hei kan chhiar lawk ang a, lo ngaihtuah chiang ula, Pathian thu kalphung kan hriat chuan a kaw hawk mai dawn a, Rom bungriat kha kan chhiar ang a. Fate kan nih chuan roluahtute kan ni a, Pathian roluahtu, Krista luahpuitute kan ni, a ti a. Chuvang chuan Pathian hian kan dilte kan thlante vang ni miah lo hian kan thlan hmain a Fapa Isua Krista min thlang tawh a. Chu Krista chuan a roluahpui tura thlan kan ni hrem hrem tawh a ni. Chutiang chu kan nih avangin Pathian hi kan hnena inpuang turin leilung pian hma atangin a Fapa min lo thlang tawh a. A ropuina min hmuhtir hi Pathian thil tum a ni tawp mai ni. Chuvang chuan Abrahama kha Pathianin A pa tera ina awm laiin, milem bia ina awm laiin, Pathian pawh a auh hma khan Pathianin chi tam tak te pa ka siam ang che a ti lo va, ka siam a che a ti a ni. A nih miah lo kha a nihna a puang nghal miah a. Mal ka sawm ang che, a ti a. Chuvang chuan i thla te ah lei a chitin an la thaw vek ang tih kha Pathianin Kanaan rama chhuahsan hma khan aih Kaldaio Ur khua chhuahsan hma khan a chanvo atan Lalpan a pe tawh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Helai te hi zan ina ka sawi lan duh chu a ni a. Krista a Efesi bung khat chang thumah khan van hmuna Krista Isua chuan van hmuna thlarau lam malsawm sakna tinrengin mal min sawm dawn a ti lo va, mal min sawm a a ti. Hallelujah, Pathian fakin awm rawh se. Krista ah chuan nang leh kei hi malsawm sa in kan lo piang chhuak a ni. Kan thianpa in ka hausa tur tho kan chen lawk teng a ti ang deuh kha. Kan tir te kan fel vang ni lo hian a fapa ah malsawm sa ni turin Krista ah min lo hring thar a ni. Pathian bawk ram rawh se. Chu chu Bible in min kawm maw ni a. Chuvang chuan malsawm sa a lo piang chhuak kan nei tih hi kan hriat fiah a pawimawh hle mai a. Chu chu Setana hian min hriat tir lo hi a tum tlat mai a ni. Van hunah Krista Isua ah thlarau lam malsawm chak a tin rengin mal min sawm a. Khawiah nge mal min sawm? Keimah ah ni lovin Krista ah. Khawiah nge roluahtu ka nih? Keimah ah ni lovin Krista ah. Hallelujah! Pathian bawkin a mawh se. Keimah lam ka tlak chho apiang hian Krista ah fa roluahtu ka ni. Ti hian i thlamuan thin. He lamah khan eng emaw nei ka tum a ni lo va, he lamah khan ti dik i tum nia piangin i buai ang a. Krista ah Pathianin mal a sawm tawh se a ni tih hriat nia piangin retheihna hunah pawh lawmna in a fang chhuak ang che. Pathian takin awm rawh se. A kawnga zawk a kha khawiah nge Abrahama chuan Pathianin Ur khua kal dai ho ur khua awm laiin chitama tak te pa ka siam a che a ti daih tawh a. Amah kum zami a ni a, sari chin pawh a ngaihtuah a, fa nei thei tawh lo an ni a, mihring danah an chi thi tawh ang an nih lai pawh khan Pathianah a lawm Lalpan mal a sawm. Abraham fa la nei thei hlei nen a nu kum 20 thleng khan Abrahama chu Mahse eng a ti nge? Kalnai a ur khawm lai khan chi tam tak te pa ka siam a che a lo tih daih tih chuan amah malsawmtu Pathianah zawk khan Abrahama malsawmna chu a awm a ni. Kan fem aw! A bul atang ka bei tha leh dawn. A bul atang ka bei tha leh dawn a, hei kan ngaihtuahna a lawm se pawimawh hle a. Abrahama malsawmna kha chi tam tak te pa ka siam a che tih khan amah la dik lo. Amah la ching a. Mahse, a sawmtu Pathianah chuan chi tam tak te pa ni tawh tlat. Hallelujah! Pathian bawkin awm rawh se. Keimah lamah maw huatna te, khakna te, tauhna te a la awm lai hian Krista ah chuan sual nei tawh lovah Lalpan min lo puang. Lalpa bawkin awm rawh se. Krista ah zawk kan thian apiangin helai sual hi nei la lo awm dawn zawk a, helai nei lo hmasak phawt i tum chuan i buai zel dawn. Helaia sual nei lo hmasa phawt i tum chuan i buai zel ang a, Pathian thu-ah Krista zawk khan Lalpan mal min sawm a ni. Khawiah nge i thih nangmah lamah ni lo, Krista a ni. Chu chu Pathian thuin a min kawhhmuh a ni. Keimahni lamah chuan kan lo thi lo khawp mai. In lo hrethiam lawk ula, hei record te a ni a. Ka sawi lo vang a hun lai kan Deputy Speaker nen hian Aizawl veng pakhata rawngbawlna kan neih laiin motor zanah dahna kan nei thin a, chumi kan dahnaah chuan palian vak lo pate ve lam hian A mak khawp mai. Mi haw hrim hrim nge ka hre lo va, mi lo tih dan thet hi a ngaihtuah a. Kan dah pawh kan dah rei hman lo leng sak kan ni a, khami chhung khan a lo phei nasa mai a. Chutih lai chuan ka rilru hian rawn nung zawk mai a, a ite ve ropui mai sia tih leh a ngawih hram hram kha ka tum a. Mi kal kal tur pawh kha a la rawn tawng zui zel avang khan ngawi mai mai rawh. Kan kal dawn, kan kal dawn hi ka va ti hram a, ka va au hram a. Aw ka ngaihtuah thin a helaiah hian chulaiah tak chuan ka rawn sawi lan duh a si. Mahse khami au hram piah lam kha va tih ṭal kha ka rilruah chuan a lo awm a. Va au hram chauh kha ka duh tawk lo va. A piah kha va thlen ka duh a, keimah lamah chuan ka lo la thi lo chiang tih hi ka inhria a. Mahse, khawiah nge thlen ve ka ni a tih Paula'n, E khai, Galatia rama mite u, tirhkoh Paula kha thlen ve ka ni a hei en teh u, ka thi tawh a mihring hlui ka nei tawh lo a ti lo va. Krista'n en vang vang a, ama lama mihring hlui a la lo nun so bulh bulh lai khan Krista hnenah khen vein ka awm ve ta a. Lalpa hmel awm rawh se. Krista hnena khen ve a nihna zawkah kha a ring a. Krista hnenah khen vein ka awm ve ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Enge a nung a, khen vein ka awm ve ta, ka thi a ni tih awm tak a nia. Krista hnenah khen ve ka awm ve ta, chutih chuan ka thi a ni tih lovin nimahsela ka nung a ni. Krista lamah a thi a, keimah lamah a nung a, nimahsela amaherawh chu, nimahsela a ti zo chiah, amaherawh chu tiin a rawn sawi a. Hemi tawngkam inthleh kual dan hi a mawi ka ti a, Krista hnenah maw, ama lamah ni lovin, Krista hnenah khen ve in ka awm ve ta, nimahsela keimah lamah mihring a la nung a ni. Amaherawh chu keimah erawh chu ka ni tawh lo. Krista chu keimah nung zawk a ni. Tin, tuna ka nung hi rinna nung ka ni. Pathian Fapa min hmangaih a, ka aia inpetu rinna chuan a rawn ti a. Tuna rawn sawi lan duh lai takah chu Zainah hian Krista ah khan malsawm kan ni a, Krista ah khan hmehpelh tawh kan ni a, Krista ah khan kan mihring hlui tih tawp a ni tawh a ni tih i thlir ni apiangin Krista ah thihna i chang fiah dawn. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu chuti nih chuan Kraws tel lo hian tumah thi thei miah lo. Krista tel lovin tumah thi thei miah lo tih a chiang ta a ni. Keini chu Kraws tel loa nun nem te hi kan tum a. Lal Isua tel lo hian ka nun nem hi a phal lo va, Kraws ka belh lo nia phei kha chu rawn chhuak zawt zel mai a. Kraws ah chauh hian ni hi a lo thih le tih ka hriat theih nan he lamah hian Lalpain Kraws kan belh lo nia piangin he lamah hian a lo chhuak thin. Chuvang chuan Krista khan malsawm kan lo ni tih hi Pathian thui min kawhhmuh le. A dawt leh tuah chuan Abrahama kha khawiah nge fa pek a tiam? Ama lamah chuan ching an la ni reng. Amaherawh chu Pathian thuah chuan malsawm tawh chi tam tak te pa siam tawh a ni. Tichuan, chutiang chiah chuan keini pawh Krista khan thlarau lam malsawm sakna tinrengin Pathianin mal min sawm tawh a. Chuvang chuan. Vawiinah pawh khan kha an rawn kal a lo kal zel ula, anxiety te, depression nei te, stress in lo nei a nih pawhin hei ka ngaihtuah thin a, keimah lamah mi tam tak chu pah an buaina ber chu Pathian an bia lo a ni lo va, an bei lo a ni lo va, Pathian thu hmang hian anmahni lama mi tih dik an tum hi a ni ber mai a ka ti a. Anmahni lama tih dik an tum a, Pathian thu hmanga an mang an la vai kian an tum a, Pathian thu hmanga an lungngaihna vai kian an tum a, chutiang chu a ni lo. He lamah chuan He lamah chuan lo savin lo mang ang mah ila, Krista ah chuan malsawm ka ni tawh a. Lal Isua Krista a Pa in a mal min sawmna hi tuna ka mang anna hian a ti chhe pha lo. Lalpa fawkin awm rawh se. Krista a mal min sawmna hi tuna ka tuarna hian a ti chhe pha lo. Krista a mal min sawmna kha tuna ka buaina hian a ti chhe pha lo. Aw hian ti teh ang. Tunah te pawh hian ka mitthla hian maw ka thlah te Krista a an la awm tur hi ka ngaihtuah a, vawiin nia ka fate manganna leh buaina hian mi ti buai lo. Lalpa ah khan malsawm tawh ka ni. Engvang nge kan tih chuan ti hian sawi ta ila. Abrahama kha a Pathianin amah ah mal a sawm a, Pathianah khan chu a thutiam chu ti dik turin hun eng emaw chu la duh ngei mai. Amah lamah Abraham a la dik lo. Abrahama a dik lo mahse Abrahama'n fa a neih nghal avanga Pathian thutiam kha dik ta a ni lo va, fa la nei mai lo avanga dik lo ta pawh a ni lo. Lalpa ina Krista mal min sawmsakna hi kum sawm pawh tuar ila ka hmu dawn tho tho. Lalpa hmel awm rawh se. Pathian thu tiam a do dawn lo ti. Krista ah mal min sawmsak tawh te hi kan ngaihtuahna awm se pawimawh em. Aw. Le. Kan ka thiam turah chuan ka ngai a, nangmah lamah tih dik la tum rih suh ti hian sawi teh ang. Keimah ka inhriat dan chuan College veng Sangni 14 ah rawng kan bawl lai khan Kohhran Committee room ah ka riak a. College veng Kohhran ah Pathian thutak Kohhran a puang tur hian Harsatna ka tawh lai ni, nangni chuan in hre vek ang, in kohhran chuan maw? Harsatna ka tawh lai ni, in hre vek in ka ring a, kohhran committee pawhin. Khatih lai khan Hriak mi thi tawh a, kan lovah hian a liam reng a. Mathei lovin Lalpa thatna leh ngil nihna chuan mi zui zel ang tih hi Hriak mi thi tawh tih hi keimah a thleng tlat mai. Khawiah maw ti ila. Pu Thangte chu Pathian hriak thar a thi a, enteh tun tum hei hei rawngbawlna a han chawl a, a rawn kham bek leh hi a pui khawp mai tih tur kha chu a awm chuang lo ti mai ang, han ri hluai kha a awm chuang lo. Mahse hriak hi thihna chu Krista a ni. Krista tih chu Christos tih atanga lo kal a ni a, hriak thih tihna a ni a. Krista ah khan a roluahtu ni turin, thawhlehna roluahtu ni turin he mi bawlhhlawh hi Krista tih thianghlim leh hriak thih ka ni tawh a ni tih hi ka chiang em em a. Tun kum thum vel atang hian Pathian khawngaihna zarah chawl lovin He thutak hi hmun hrang hrangah, kohhran hrang hrangah Lalpan ka puanna hun min hawn sak tak a ni. Lalpa fak ram rawh se. A bik takin Covid hnuah khan lehzual a. Maw? Covid hnuah khan lehzual a. Pathian hmangaihna avangin hei tunah pawh hian engmah ni lo mah ila KTP conference a te bial conference te kohhran hmeichhia pavalai te thlengin Nakum te thlengin ti hian a khat leh thuk tawh mai a, camping tur te thlengin. Chumi ka rawn sawi lan duh chhan a chu, Zainah hian mi tawngkam thiam ka ni lo va, ka thusawi thiam avanga rawn kal khawm tur hi tumah an awm lo, mi tawng hmang thiam lo ka ni. Awmar chu Zaina ka sawi lan tur chu, khawiah nge Pathianin mal min sawm? Krista ah khan mal min sawm tawh a. Chu chu ka chanvo a ni i tih tlat chuan rawn lan hun hi a nei ngei ngei dawn. Pathian bawkin ram rawh se. I buaina ah hian Lalpa a buai ve lo. Malsawmna ah che bak hi a en lo. Krista ah roluah tura hriak a thihna che hi a en uar uar a. Chu chu a takin a rawn rawn ti lang dawn. Chumi ti lan tur a tih lanna tura daltu chu enge ni kan tih chuan Enge ni kan tih chuan Ishmael kha ni ta a ni. Ishmael kha tisa dan a lo piang a ni a. Pathianin Abrahama hnenah fa ka pem che, i thla hnam lian tho eng a ti mawlh mawlh a, a pe chiang lutuk. A aw hriat ngai lo a pe chiang lutuk a. Khatia chiang em em si khan a pe lawk si lo va, Pathian thutiam kha ama lam atanga lo tih dik ve a tum a. Engtin nge ni eng atia lo tih dik ve phet a tum a, amah a chakna in a lo chang ve a, mahse tih dik a tumna zawng zawng chu Pathianin Abraham, Isaka daltu mai a ni, ka thutiam daltu mai a ni. I nunah hian i tih dik ka ring ti dawn lo, keimah ka rawn ti dik tawh. Hallelujah, Pathian ka rawh se. Mi ring mai rawh Abraham, mi ring mai rawh. I ti dik a ngai lo i nunah hian ka thu tiam hi nangin a ti hlawhtling dawn lo, keimah zawkin ka rawn ti hlawhtling dawn, ka thu awi mai rawh, hlawt chhuak rawh, Lalpa ka ram rawh se. Chutiang chiah chuan in kohhran hi ni e, hmana chang khan hallelujah in hruai hruai chi ni lo tih hi ka hre reng a. Kohhran dang turah hian an deuh hian an ngai leh cheu thin cheu a, in rawn ri pawp pawp turah kan ngai a, marawh chu A in ti lo na a, in tak a ni te han ti ta ila. In ho hrep ai chuan in fak a hun tan tawh. Aw kan haw dawn tawh maw? Helai a vei lam ami pawh hian thu sawina an rawn melh ni hi tawh sawi hi a hei ti lo hau a vawiinah khan le eng pawh ni se hei kan ngaihtuahna a awm sela. A awmzia ber chu Pathian thu Krista mal min sawmna hi vanram kal tur chauhin Pathianin min hring miah lo va, Krista luahpuitu thawh lehna thil tih theihna roluah tura a hrin thar kan ni tawh a. Isua Krista a thawh lehna avang hian Pathian malsawmna hi kan dawng dawn hrim hrim. Lalpa ram rawh se. Chuvang chuan Lalpa vang ka lo bual pho deuh a nih pawhin ka in. hian ven vak a ngai lo. Ka ni tih kha ti mai a. Paula chuan Pathian khawngaihna avangin ka ni tih kha ti ta. Aw, i thiam thu i sawi a i tlan kual pawh a ngai lo. Chutiang zel chuan i dikna thenawm khawveng a i sawi kual pawh a ngai lo. Lalremruat kha lo nghak la, aman a rawn ti dik dawn. Lalpa fel rawh se. Tihpalh thu i rawn ti dik dawn lo. Isaka te chu aw, Abrahama thal pe a awm laiin Lalpan a thlang a, keini te chu chu mai ni hleinem, leilung pian hmain a fapa ah min lo thlang tawh asin. Lalpa fel rawh se. Kan khat hma daih min lo thlang a, kan pawm hmain min pawm a, kan zawn hmain min zawng a, kan au hmain amah min am a, kan sawm hmain amah min chen thin a ni. Ka sawi nawn leh dawn, kan sawm hmain amah min chen chilh. Lalpa fak ram rawh se. Chutiang chuan i zat inah hian sawm sawm mah la i hnena a awm tawh thu bak hi hmu chhuak dawn lo reng reng. Sawm sawm mah la i hnena lo awm reng a ni. I rin aia lo chuan chang Pathian hi. Tanpui var tu nai reng a tia, hnai deuh mai nia. Damdawi inah kan han awm, an han dam lo va, doctor kan koh chhung hian tanpui var tu nai reng an ni miah lo, mithiam te pawh hi an rawn buang ruih mai ni. Pathian chu e, kan auh hma hian kan mang an a hria, a lo awm fel der tawh zel, mak ta deuh mai ni. Chuvang chuan ani aia tanpui var tu hnai reng hi an awm lo reng reng a, chumi tur chuan zan inah hian i remruat te, i finna te, i thiamna te, i theihna te hmanga remruat a tih dik i lo tum ve kha zan inah hian hriat phal la, Lalpa i tih ang ang ni rawh se. Lalpa, i rawngbawlna kawngah, i ke ka petna kawngah, nangmah ka fakna kawngah, nangmah biakna kawngah, I thutiam tih dik ka tum a dik lo avanga ka vuina zawng zawng hi thian fai vek la. Hemi avanga Lalpa zawhna ka nei zawng a zawng ka rilhlelhna che pawh hi nangmah hriat ang che. Pathian kan rilhlelh chhan pawh hi a thu keimahni lama lo tih dik vang kan tum vang a nia. A dik hlei thei bawk si lo va, mihring chhiar kawpa lo rem dik kan tum a, a dik thei si lo va, kan buai a, khuaisan kan ngaih a, Pathian zawhna kan zawt a, a tawpa lam kan tui lo va, inkhawm kan tui lo va, tawngtai kan tui lo va, Pathianah kan vui leh thin. Chawva chuan zan inah i chakna hmanga i kal apiangin Lalpa i vui ang a, a chhan chu i chakna a tihlawhtling dawn si lo. A hlawhchham diam diam in i buai dawn. Chuvang chuan zaninah bawi nu chu tunge kan tih chuan thutiam fa ni lo, fa u zawk keimah nia, ka ngaihdan, ka duh dan, ka rimruat dan lo piang hmasa zawk a hi zaninah hian chu chu hnawt chhuak rawh. Bawi nu fa chuan bawi lo nu fa chu ro a luahpui dawn si lo. Tin, Pathian thuin min hlawh hmu a. Chuvang chuan zan inah hian a pawimawh lai ber chu hei rei lo te chhunga kan crusade chhung hian i vuina ber, i chauhna ber thlarau lam nun chu Pathian i be ve a mahse i eizawnna, i fate ah Pathian i biak thu mang khan tih dik i tum a, i rem dik thei si lo lai hi Pathian lakah i vuina ber a ni. Rem dik suh. Rem dik tum tu kha hnawt chhuak la, a rorel vak la, aman a rawn rem dik dawn. Lalpa pawh ram rawh se. Ani chuan tih palh a nei ve ngai lo. Pathianin a rawn rem meuh hi chuan maw dik lo tura kan ngaih zawk zawk hi a dik vek. Chuvang chuan Bawi nu chu a fa nen va chhuak rawh. Bawi nu fa u zawk. I remruatna Pathian thu lo tih dik i tum zawng zawng kha lo chhiat la. Lalpa tih dik turin i taksa inhlan tawp la, inpe tawp mai la, Lalpa hruai turin Lalpan a ropuina a hmuhtir ngei ngei ang che tih hi zan inah ka ring a ni. Chuvang chuan ka nunah hian a ka sawi leh lawk ang Mizo Pathian thu nu leh pa te kan kawm thin a. Duh tak tak mahse an nun chhung ila hmana an fak ang pawh fak leh thei tawh lo. Ro chang leh ro loh chang nei a ni. Setana lama nun inthlak thleng rang ang chi hi ka hriat ve dan mai mai chuan an han tawngtai thin a, Bible sang te pawh an han keu a, Bible sang hmang khan an chhungkaw khan tih dik an han tum a. An fate an rem dik thei si lo, an eizawn nan rem dik thei si lo, an tawngtai angin thil a thleng dik thei si lo. An duhthusam angin hian thleng dik thei si lo. Hei ziak pawh ziak a mite pawn min hrilh a mahse engmah a ni chuang lo. Engmah nih tir tum suh. Lalpan roluahtu ah hrang tawh se a. Lalpa thu eng chuan chumi roluahna thuthlung chu a lo thleng mai dawn a. Chumi tur chuan i tum dan leh i ngaihdan kha thiat phal zawk la. Bawi nu kha hlawh chhuak la. I ngaihdan kha thiat la. Lalpa ngaihdan a intulut mai rawh. Lalpa a vawm rawh se. Tah chuan Lalpa remruat a lo thleng ang a, hahchawlhna i chak ang a, amah chet meuh chuan min awl fai vek mai a ni. A chet loh hian mahni chet pawh hi awl a ni lem. Lo chet zung a zawng hian a, a lo chet hi chuan aw Lalpa hi kan lo ti a, min awl thek mai a, a rawn ti fel vek mai a, a ti fel vek a. Thawveng takin Lalpa kan fak a, thawveng takin kan inkhawm a, thawveng takin kan lo tawngtai ve thei thin. Chauh a lo ni. Chauva chuan zan inah engpawh ni se, a daltu Ismaela, Isaka roluahna thuthlung daltu Ismaela lo chhuak rawh tih hi zan inah kan thupui a ni a. Chauva chuan roluahtu atan Lalpa'n Isaka a thlang hrim hrim. Chutiang chiah chuan nang pawh mal a zawn dawn hrim hrim. I ngaihtuahna buai kual vel mai mai kha lo ring suh. Lalpan Krista ah hian rethei tur leh rilruna ngawih ngawih turin a chhandam lo che. Namah la tidam tur che a chhandam che Lalpa kan rawh se. Chu chu Pathian thu ni tawp mai. Chuvang chuan a bak dang a awm thei lo. Chuvang chuan Pathian thuin a nihna min pek hi ka ta ni lo ti tawp mai la Pathian ropuina i hmu dawn a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zat ah malsawm rawh se.